Awle hei nature lover te tana thil mak em em mai tun tum chu a insiam lai tak hi kan hmu hman chiah lo va hei hi theihai hnah a ni theihai hnah atangin. Rannung mak tak mai lo insiam tlat mai a hei hetiang hi hmun hrang hrangah pawh hian hmuh tur hi a awm zeuh zeuh a chu chu kan han la chiang a ni hei han en chiang ula a thla te hi kan han ti parh dawn a ni keimah hian ka hlau deuh reuh a a rap awm reuh riau mai a. Hei ti hian aw hei kan sawi ang khan a thla te kan han ti par a khu a taksa pawh khu a insiam dik thlap a ni mak deuh mai a ni hei hi hnah atanga lo insiam a ni. Aw ti hian a zangthal zawngin a awm a hei a che miah a lo mai thi ang chiahin a awm a mahse a thi lo hei khu a chet a chet tak thuat thuat khu hetiang rannung hi ah hmuh zen zen tur hi vang lutuk a hei tun tumah hian kan han hmu fuh loh mai a ah thil mak ve deuh a ni hnah. Theihai hnah atanga lo insiam a ni. An sawi tawh ang khan hei ti hian khu han en ula en chiang mah ula hnah a ni. Chuan hei a thla parh thei a uluk deuh a en chuan khu ti khuan a hnah a ke tang ho a khu eng nge ih a ro a tlang ro tla. Ṭil ni awm takin a awm a ni. Chutiang vel te chu ni a, hei a mei lam te hi khu hnah bung mai tur a ni. Mahse tiang chung chung hian ti hian nunna neiin mak tak maiin hei a lo awm thei tlat mai a hi khuanu themthiam zia te pawh a ni ang e. Chuvang chuan. Hetiang ang rannung mak tak tak mai hi ih Mizoram chhungah pawh hian hmuh tur tam tak a awm a hei. Che tuat tuat mai a, a tuan erawh a rang lo ang reng khawp mai a. Tihian engtiangin nge amah hian a inthlah pung ve dawn nge niang a, hnah dang atangin a chi dang a lo chhuak leh zel niang tih te kha kan ngaihtuahna te lo lang ta sela. Khu han en khuan a nung ve tlat si ni hnah dik tak a ni theihai hnah a ni a sawi ang khan hei khu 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 a kaw chhung a ni. Tikhuan thla a nei ve thlap a amaherawh chu a thlawk thei vak lo a nih hmel a amah hi hei a muang a ti deuh tuat tuat mai a a la no deuh nge niang nakinah chuan a la thlawk thei mai thei a ni awle hetiang rannung mak tak tak mai hi kan sawi tawh ang khan Mizoram chhungah hian tam tak a awm ang a. Hei uifawm kan tih ang chi te pawh hi hnah atanga insiam kan tih hi hmu kan awm fo tawhin a rinawm a hei hi chu uifawm pawh a ni chuang lo khu a lu te khu han en chiang ila a rap awm lampang a pawl lek lek a nih khi zawk mah a. Eng pawh ni sela a hming hria kan awm chuan comment section lamah te khan ih kan lo sawi anga kan inhrilh tlang anga tichuan ih hetiang ang rannung mak tak tak hmu te pawh kha ah nature lover tanah chuan. Ih thah mai mai chi pawh a ni lo a khuanun duh taka a duan te zinga tel ni tur a ngai ila dim dawih takin hetiang rannung te hi kan enkawl ang kan sawi sa mai mai tur lo tur a ni lo a ni tih khan ih tlipna kan nei ang e.